hello, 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 hello. Trang ngộ phênh thar so khi na kalom pui vek chu kalom pui chu an vui te poi fel kalom na tu kan lo bang chuanin china ka ma chia thu soi na ra soi khan mizo thalai te hi rui lo tel lo hian a rim thei chumi ko a chuanin khonga in min support o kan ni tur min ni tir thei lo tu chu rui lo ni thalai te min te chu chu rui lo ni chu wang chuanin helai mo thar ro kal song song te rui lo i dau ta vi ang ti kha kan soi du me her thuni kan dia